Helpline TV channel lo thir thin tu da song song te in safa in karo lom le chewa tungtuma hian video tharnen karon le ta a topic pe mo tak mai kha kan ngai thlo le anga ni flok na chi som te kha kan ngai thale anga hei hlim taka nui pok pok mai hi a flok zia ila shalo mai theya hei nui vak mai hi mimol zia ilo tiem fin mel de wa se lo ya ai join ala that mel tho thowa chuwa chuan nui hian in engang na sai nge kan taksa le rel ruwa hlok na thlen ti kha toite soi kan tumanga chuan imisia khanin enge nui hok chi nge nia hei mi je zoi lampang nui ngai vak lo ni ti kha lo in chik ta la chuta chuan nui ngai vak lo ai chuanin nui hok chi te hi an sel de zo ni in mithiam te chuan an lo se ni chuwang chuan kha ang nui hlok na ang chen nge kan taksa a rel ruwa mo hlok na ani kha se kan tumanga pakhat na chuan ole pa ngai taka nui thei deu reng mai te hi nui lem lo te ain an blood pressure mo an bp ani aknyam ol zo ani an nui lai takhi chuan an blood pressure arun sang ve takna a an nui zola ma chuan lo takniama om se ber chu lungin exercise a lo la thin ang ania chuwang chuan nui na hi lunglam thalo ve na poimo tak alo nia experiment siam tu te seidan chuan ni khata mini sopanga veli ni ho thei chuan chu da kar chan ve vel zel chor kar khata veithum vel ilung mo hisel na nai practice nen khanin ei ain ang rengani tinan lo soini poimo khop mai pahina chuan wala nui hi taksa soi na thatak peng pakhada ni veya I taksa soi angem chuan calorie hek phalo ma se him taka nui na hianin lungphu ati tha a taksa chunglamin na I athok thei bi gani chuwang chuan weight loss turai bai lai takani phei chuanin him taka nui fo hi alo ching thin ta la chu chuan na satakin apui don che ni wala to thia chuan ole satak meyai ni chuan I thok chualam ain I hip lulam kha ana sazoka chuwang chuan nui hi chuak te thiang him tu thatak ani ngal poka I thok na lam natna lo nei tan phei kha chuanin nui hi dam doi ei tluka ole to tia chuan ole zatakai nui khanin ipum vun chunglama duandar te kha exercise ilak tira lo ni reng meya chu chuanin pumvela vun le ti rol thamar tu kha veng boka iza tak meya voi za vel nui hi thia sakor ne na mini sopanga chung ha taka exercise siam nen ain hen deu renga mini somvel tui hleu ne nain ang vel ni mi thiam da chuan an sei boka chuwang chuanin pum lam tan po khanin atha ema nui hi risel na ani namdo thatak ani ti ten mi thiam ten an lo soya amaro chu kha khan eng nge taksa na ti khan sei lem chuang lo ba chuwang chuan ni khang ang taksa peng mo pum tan te po khanin alo tha em ani chu ole mi pa te phei chuan mai sa tum hu preng mai hi an ngai thailo zuwala te mayang ti nu pain kara te nula tlangwal in ngai zona te po ni se mitang ne na in kar bo ruak siam thatu chu hlim taka nui te in chei vel te hiania I kan soi fo thina smiling nei te hi moi mo mi hip na thatak ani ti te pon kan soi to thina chuat hei nui hi I free in kai chon thei ang deuh hiania an omja chu an kai chon thei ve ni mo hei nui fo mi chuan in a che vel mi te a hi bi ka midang relu na le shampo a thoi dam ma bi gani chuan nui ngai manglo te ai chuan in him taka nui thei mi te bula hi chu nuam kan ti zok zela hei nui hi relationship siam thatu man ro poi mo takani boka nangpo I nui thei fo chuan I bula mi te nuna thil try thlen tir theina chance kha atam tial tiranga inin kar kha thazelanga I nui ngai lo ero thung chuan ale tling lo do ani chuwang chuan nui ngai fak lo ilo ni thia ni chuan in siam thar tu tam takom do ni chu ole dot lia chuan I him lo chung khanin han nui lui chin talamo han nui lui chin fra tala kha khanin nui theina kha inei chom ve mei do ni lo thona le chi aina po atik leng thei boka chuan geriatrics le gerontology international lama
an zirna atangin nui hi kum upa teril ruha tire dam do thatak ani paka midang nena in kar bo huak siam thu ni in rel ruha le stress tan dam do thatak ani thu an sei pokani nui hi lawan poimo tak em ole tot le chuan ole hlim taka nui thei thine taksa yanin natnat nep tu chkhat turtle anti mai ania chu tampi kani tiani natna an torne thei baka rel ru thau thang ti tu mo endorphin an chak bokani ole hlim taka nui na hianin taksa a antibodies siam tu T cell te atitama tin taksa do ne thei na mo anei thabi kan ti le zel ani heng antibody te hianin rel ru ha kuna ro chok thin hormone te kha anti niam poka sitlang te omna te tiang chi tlang sileng neu neu ang chi kha andau ne pi khle ani nan se pokani ei nui na hianin to theina thlengin mi lo tran pi ani chu ole mi kiam te an siona atanga an mu chua chu hei thil a eng zonga thira him taka thei te hi athim zonga thil thin te a hianin an dam rei zo ni nan soini hei hi dik po karenga kai ma pi ka chuan chuan a eng zonga thil thiam te hi athim zong le be dong zonga thil thir mi te a in 55% in an dam rei du zo an ti tlak me ya hei dam thal hel si him taka ni tum lo te chu an chunga pike an thak hel em dam rei na an nei lo me the ni ti in an lo sei pokani chuwang chuan tuna kan ron soi te ba ka khan lim takai om thina wanga hlok na in nei kha isia em ti kha loin ngai tu ta la nangma in fikar lo ni po in mihim thei tak te io rial na chan te po kha khang te kha lo sei ve ta mo comments lama te engpo ni se ti khanin kan hriat ngai lo te mi thiam te tangin kan lo hriat pele ta a thengkhat tam tak chu tuna karon se ta ka khanin lo hriat to te po kha kan lo nei mai theya amaro chu atam zo kha chu kan hriat lo mo ni ti na kan lo man thin amaro chu khami athat na kan lo hriat lem lo te po kha ani kan ringa chuwang chuanin khatatang khanin imizia khalawin chu ta la lo nui ngai mo mangme lo ilo ni ani chuanin hei mi ze zoi mo tingen yang nui pok pok thin ilo ni chuan kha chui wa nei pui don ani meya amaro chu ni imizia khalawin chik ta la inui ngai mi lo ai khan nge nia inui pok pok thin lai khanin irsial na kha thazok ti te khalawin chik ta la chuta chuan hei ke po hi achang chuanin kan chik ve deuh thina kan nui ngai vak lo ai hianin hei hlim taka kan nui deuh hok lai hianin kalawin ngei bel wa nge chu ka hrelawa hei ka sel deuh song thirin ka hria a hlim taka kan om hi chuanin om ja chuanin natna nei lo ang mai te hi kan nia chuwang chuan an soifo thina natna damlo na lian tak mai kan nei po hianin enge eng zong hian thili thlir tlatila hlim takin om tum tlatila chu chuan natna do ne ol zok te no ti thiani chungte po chu chunga tang te po chuan mi thiam te soi hi alo dik viau don ang le meya chuwang chuan nang po hlim taka lo nui bong thin ilo ni ani chuan kha khain hrisel na apzel don cheya chuan hlim taka ni bong hi kan maso na tule temeyang kan zir chho zina turatan a tha hle ni ole he video hi ilo hlok puya ilo tangkai pu ni chuan subscribe button kha khomai ni no click lo ni chuan mi lo click sak vela notification bell ka petin all ti khalo click de la video tang thazo kilo chane zel thin do nia